Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan Mizoram dinhmun dik tak bih chianna kan ngaithlo ve thung dawn a ni. Mizo ten hnam ralna kawng kan zawh mek. A sap tawng takin high alert ah kan awm mek tih hi theihnghilh lo ang u. He hnam hian ral lam a pan mek. Tuna kan dinhmun takah chuan Mithi aiin nau piang an la tam deuh cho tih a ni. Mahse, inhniamna tlak a ni tawh lo. A ral zawngin record kan siam mek. Kumin September thla Beihrual thlaah Presbyterian Kohhran chuan Kristian chhungkaw hapta pianpun kan mamawh tawh zia kan zir ho a. Thupui ziaktu ziah dan chuan Presbyterian Kohhran bikah kum khat chhunga kan punna ret hetiang hian a rawn tarlang a, Sangkhat zakua 82 atanga riat thumah 2.10%, riat riat atanga riat kuah 1.70%, sanghnih atanga sanghnih pakhatah 1.51%, sanghnih paruk leh pasarihah 1.45% leh sanghnih sawmpahnih sawmpathumah 1.11%, sanghnih sawmpasarih leh sawmpariatah 0.80% a ni. Hei hi Presbyterian Kohhran chhung bik record a ni a, a ram pum huap chuan kan ni lo. Mithiamte sawi dan chuan mihring kan punna ret hi 2.9% hnuai lam a nih tawh chuan ral lam pan an ti. Mizoram pumah hian tunah 2.9% hnuaiah kan awm mek niin an sawi. Kan dinhmun hi a chhe hle tawh tihna a ni. Kan pun loh chhan. Chhan tam tak awm zingah a lar zual chu Birth Control Programme kan kalpui nasat vang te, thalaite zingah nupui pasal nei lo an tam vang te, thalaiten inneih an duh hun a tlai vang te, thalai thi an pun zel vang te, nupa inthen an tam lutuk vang te a ni. Kum sangkhat zakua 70 hma lam kha chuan fa pahnih khat nei an awm mang lo. Panga atanga sawm inkar kha kan fa neih dan tlangpui a ni. India ram mihring pung chho zelah in indanna an ti chhuak a, Mizote control ngai ve reng reng lo kha a uar uarah kan lo tang a, fa nei tam peih lovin a chawmna nei tha tha khan fa nei tlem an uar a, kan lo changkang zel a, kan khawsa zia tha lo hrang hrangin a ral zawngin min hruai zel ta a ni. Mizote hi India ramah hnam pum huapa tein hmeithai tam ber record kan siam bawk. Thihna avang ai ai mahin nupa inhmuh thiam lohna avanga inthen an tam zawk. Nupa inthen nasa lutuk hian kan punna tur nasa takin a dal a ni. Chu mai ni lovin thalai rih theih thil ti te zingah a tam ber chu nu leh pa kar lova seilian an ni tlat. Rih theih thila tang tawh laklawh te hian kan pun zelna tur nasa takin an dal bawk. Inthen hi a pawi lutuk. Inthen lova intanpui theih dan a awm. Thenawm khawveng, thian tha te inngaihsakna lamah hma kan lak thar a tul hle a ni. Kan dinhmun dik tak chu chhim lama rawngbawla ka awm laiin Lunglei piah khua zawng zawng deuh thaw kan tlawh chhuak a, thingtlang khua kan lut a, Mizo khua leh Chakma khaw hriat hran awlsamna an sawi thin chu khawlaiah naupang an lo awm nuaih nuaih chuan Chakma khua a ni mai an ti. Chu chu a dik zia ka hmu chiang khawp mai. Mizo khuaah chuan khawlaiah naupang infiam hmuh tur an awm lo tluk a ni. Chakma khua erawh chuan motor-a tlan fimkhur ngai khawpin khawlaiah naupang an lo tam ziah. Ka kalpuite an nui mai mai na a, kei chu kan ka nuih a za thlawt lo a ni. Sairangah rel a lo lut a, hnam dangin Mizoram nawmzia an rawn hmu tial tial dawn. Khualzin mai bakah hnathawh tum an pung hnuai an pung hnuai dawn a, Central sorkar hnuaia hna awm ang ang chu thawh tumin an mit an rawn len mek. Tuna kan rawngbawlna vang hian department hrang hrangah hnam dang thawk an tam tawh zia kan hmu. Department hotu hnam dang an nih chuan an department hnuaiah anmahni an inthun deuh zel tih pawh kan hmu thei. Hna hnuai hnung leh hna sang thlengin chim ralin kan awm mek a ni. Mihring tam kan mamawh. Mizote hian kan ram zat ve bak kan la luah khat lo. Mihring tamna pianga eizawnna a awlsam. India ram hi khawvela mihring tamna ber kan ni mek. Hei vang hian America President Donald Trump pawhin a vo pung a vo pung pung thin a a, sumdawnna thu sawipuiin palai a rawn tir leh zul zul tho. Mihring kan tam a, biak chhiat chi kan ni lo tih a hre ru ve kar tho. Europe, America, Japan leh South Korea ten tunah hian anmahni an pun chak loh avanga an hmabak thim an thlir mek. China pawh hmana mihring tamna ber ni thin kha pun lam aia kiam lam an pan mek avangin an mangang tan tawh a ni. Mihring inthlah pun tam hi malsawmna a ni zawk a, chu chu Bible min zirtirna pawh a ni. Israel te khuan he thu hi an hre chiang khawp mai. Tuarna hrang hrang avangin an hnam ral thei mai dinhmuna an awm hnuin Independent ram an nih hnuah mihring tam tangkai zia an hria a, khawvel hmun hrang hranga an hnam lo darh te an sengkhawm a. Keini Mizote ngei pawh Israel ka ni e kan tih chuan Israel hnamah an lo pawm hmiah mai a ni. England ramah chuan anmahni inthlah phung si lovin hnam dang an pem lut ruih ruih a, a changin an Prime Minister-ah Hindu pachal an chang a, London Mayor ngei pawh Muslim pachal a ni mek. Chutiang taka inchiahpiah an nih avang chuan an hnam ral mai hlauin Muslim huatna movement an nei tan ta a. Tun hnai maia India ram mihring kan pun zel vanga birth control kan mamawh zia thuziak hmuh tur a la awm. India ram pumang chuan kan la mamawh a ni maithei. Mizoram tan chuan mamawh lo tak kan ni. Mizo hnam tan lek phei chuan pian pun kan mamawh ngawih ngawih zawk. Engtin nge kan pun ang? Tuna kan Chief Minister pawh hian Mizote pian pun kan mamawh zia a sawi thin. Sawi chhuah sawi chhuak ringawt ni lovin kan pun theih nana hmalak dan a awm. Family Planning Programme kan kalpui ang tluk hian Pianpun kan mamawh zia campaign uar thar leh ta zawk ila, sorkar hnathawkte zingah fa pali nei chin chu hlawhpun te pawh offer ngam ila, Kohhran pawh hian an hnuai hna thawkte fa pali nei chin chu hlawhpun chak an ni ang ti ngam se, a punna chu tam em em pawh a ngai lovang. Mizo nupa fa nei thei lo hi kan awm nual. Engti chiangin Mizo te hian fa mi fa lak hi kan hre em em ni. Fahrah enkawlna ina kan kal chumin an fahrah enkawl lai miin fa a an lak theihna dan hnuaiah Mizoram pawn lam mi deuh vekin fa atan an rawn lak thin thu min lo hrilh a, mihring inhmangaih piah lamah ram kan hmangaih avang ngawt pawh hian fa nei thei lo te hian kan fa atan lakna chang hria ila a va duhawm em. Fa neih tam hi retheihna aiin malsawm dawnna a ni zawk tih hi Bible min zirtirna a ni a, he thu hi kan tu leh fate hnenah hrilh uar ila Tlai lutuka inneih a pawi tih te hi inhrilh thar leh ang u. Kawng hrang hranga kan infuih thar leh a ngai a ni. A tawp berah chuan hnam fing zawk kan tih ten fa an neih that peih loh avangin kan lo entawn ve ngawt a, mahse an inchhir leh tawh. Keini pawhin a tha lo a ni tih hriain harh thar ve leh tawh zawk ang u. He hnam hian pun lam aia ral lam kan pan zel a nih chuan Tripuri te Kachari te ang khuan hnam dang chim rala awmin kan tu leh faten he ram nuam tak hi hreawm ti takin an la rawn luah dawn tih hi beng nei chuan i hria ang u. Mipui zah lo. A kum chiah chu sawi sual palh ka hlo avangin ka sawi chiang ngam chiah lo na a, ka chian erawh chu Aizawl lam atanga kal a Haulawng khaw chhuahsan dawn hnaihah khan rei tak an khar thin a, lehlamah chuan Lunglei lam atanga kal a Pukpui daiah an khar bawk thin. Helai kawngpui hi an khar rei tak em avangin finfiah duhna thlarauin min man pek a, Lunglei mi Aizawl atanga ka ruala kal ve kha ka dam lo angin ka awm tir a, Haulawng khawpel dawna lo duty hnenah khan dawt var sawiin a dam lo tak tak tho va, damdawi a chiu hman hmanhmawh a ngai tia chhuan lam siamin ani khan min lo kal tlang tir ve mai a. Kan hriat takin Aizawl Thenzawl Lunglei kawngpui World Bank sum hmanga siam hi Thenzawl leh Lunglei inkar a chhe bik zual a, Chuvanga siam tha an ni. Mahse ka thil hmuh chuan ka thin a tirim tak meuh. A thla tam tak mipui harsatna ni men lo siam a, contractor thu anga kawngpui an dan chah lai khan a hmun kan han tlan tlang meuh chuan hnathawk kha hmun hnih velah cement chawnna khawl hmang chuan an lo bung ve a, mi sawm lo mi sawm lo liam hnathawk an awm lo. Tih tak taka hna thawk si lo khan a thla tel tak meuh meuh mipui harsatna siamin kawngpui pawimawh tak mai an dang a, Kha hnam dang company khan mipui min zah lo satliah lo va, min hmusitin min nam nul a, an hna enkawla viltu PWD hotute lah chuan Mizoram mipui tawrhna kha enga tan mah an ngai lo satliah pawh ni lovin an theng a thawngah a lut hlawl lo a ni ber mai. Tunlaia kan buaipui pakhat kan thlawhna tumhmun neihchhun panna leh Aizawl leh Mamit District bakah Tripura State nena kan inkalpawhna hian ngaihthah a hlawh hle mai. Sihhmui leh Lengpui inkara tlawng lui chunga lei dawh Arch Bridge tia an sawi. Technical tak chuan Basket Handle Network Arch Bridge an tih mai an dawh zo har lutuk leh a helna kawngin ngaihthah a hlawh bawk si hian mipui harsatna a siam nasain a ti rethei rei ta lutuk. He hna thawktu contractor Podar Infratech hian Mizoram mipui min zah miah lova min hmusit tel bawk tih a lang. Meter za vela thui he lei dawh hna hi kum 2021 March thla khan thawh tan a ni a, kum hnih chhunga thawh zawh tura ruahman a ni a, a senso tur ruahman estimate chu cheng vaibel chhe 40 a ni. Kum hnih chhunga thawh zawh tura ruahman ni mah se, Covid 19 hrileng chhuan lamin hna hi nasa taka tih khawtlai a ni a, hri a len tawh loh hnu hna dang zawng zawng pawh a kal tawh hnuah pawh thawh chhunzawm a ni ta meuh lo va, nikum khan an lei dawh tur ruhrel khamkai tuma an beihna an hlawhchham a, hetianga a ruhrel an khamkai hma atang tawh hian Helai kawng hi Lengpui tumhmun leh Mamit District bakah Tripura kal tur ten kawng zim chhe takah an lo hel ngar ngar thin tawh a ni. Hemi hnu pawh hian lei hi hel reng a ni a, a helna kawng hi siam zauh emaw, siam mam deuh emaw a awm chuang lo va. Kumin April ni sarih khan Pathian meuh au tura PWD dam hotute ruahman angin Lengpui Presbyterian Pastor bial vawngtu Rev. Lalchung Lalchungnunga hau hnar chuan tawngtaina hmangin lei hi hemi ni hian a ruangam hi dawhkai a ni ta a. Hemi chungchanga ETV-in a kawmna Podar Infratrack-a an Director Varun Podar chuan heti hetia lei ruangam ber dawhkai a nih takah chuan a behbawm dang cement a zut leh A dang zawng zawng chu thla hnih chhunga zawh fel vek hman an tum thu a sawi a ni. Mahse thla hnih a liam a, an zo lo va, tunah thla nga a liam hnuah pawh an la zo ta chuang lo. Helaia hna pawimawh thawk leh zin vei vak hrim hrim tan khawlhkham leh harsatna an siamsak rei ta ngat ngat hle mai. An hnathawh viltu PWD engineer te hi an bo ta vek nge an awm ve reng a, pipe pupe an ti miah lo zawk tih hi zawhna lian tak sap hovin A million dollar question an tih ang hi a ni ta. Lei ruanga metric ton 432 a rit an hlang kai tur kha kan ram hruaitu lu ber ber thlengin an zu en tak luai luai a, an hlang kai zo ta maw tia PWD changtu minister leh minister dang bakah a hmuna zu entu ram hruaitu rual te khan an uksak zui leh awm thawm kan hre ta miah lo mai mak tak a ni. Mipui hmakhaw ngaihvang leh hmasawnna hna ngaihven vang ni lova Hawk dak thila zuin seh hmur tuau tuau an ang ta ber. Ram leh mipui an vei tak tak lem loh an vei tak tak lem loh zia a lang tel bawk. Helai kawng hi khualpang zin leh eizawnna thila zin te zin thin te bakah kan lar sap CM leh Minister, mla leh mipawimawh dang te Lengpui atanga an thlawh chhuah dawna an kal kawng ber a ni a. PM Narendra Modi-a'n Bairabi atanga Sairang rel kawng hawng tura Aizawl lam mual a rawn pan tak loh chhan kha Kan sorkar hotuten he lei helna kawng zim leh chhe lutuk kal tlang lo tura an tih vang a ni thei ang em? Kum 2021 March thla atang a dawh tan. Kum 2023 March thla chuan hawn theih tura ngaih kha tun a hnu daih. Kum 2025 October thla kan kai tawh hnu pawhin an la dawh zo thei ta lo chu a ni a. He hnathawktu Podar Infratrack Company hrem ngam chu sawi loh, zilhau ngam pawh hi kan ram hruaitu lu ber atanga a hna viltu engineer hna hniam ber inkarah hian an awm lo chu a nih hmel e. Hetianga thawk muang leh vuai cha lutuk hi chu kan rama hnathawk leh thei ngai lo tura hrem tlak an ni lawm ni. Chumi an ti ngam lo a nih pawhin a huna zo tura nawrin a ruangam an hlan zawh hnu kha chuan an intiam anga thla hnih chhunga zo tur tal chuan an hrilh ngam lo tihna A ni ang em? Chu tangial pawh chu an ti ngam lo a nih chuan kawng dang a la awm. Sawi leh sawi hnu mipui mimir zin vei vak chu lo ngai pawimawh lo ta pawh ni sela, kan Larsap CM Minister, mla leh Officer lian tak tak lengpui tum hmun pan leh hawna kawng tal khu chu siam zava siam mam a harsa viauin a rinawm loh. Inkal chhuak ngai lo tal pawhin a siam hret thei ang tih a rinawm. Chumi pawh ti lova uipui tui lian thlir liam mai mai thei ram hruaitu leh A mawhphurtu officer rual hi an zak lo a nih hi mawle. Contractor hian Mizoram mipui hi engah mah min ngai lo va, min tham lo va, min zah pah hauh lo va, kan rama hna rawn thawk an nih hi an hre lo emaw tih mai tur a ni. Hetiang hi kan rama hna rawn thawk Central sorkar hnuai mite leh an hnuaia contractor, sub-contractor leh chhawng te pawh an tam a, kan kan khawi nual mai. An leivung paih dan te, hlawk an duh luat vanga leivung paihna hmun hranpa siam lova an kawng laih sira paih a, thing leh mau nasa taka an ti chireu mek leh nungcha te chenna hmun an hriat buai buai hi thuneitu leh mawhphurtu tura ngaih te hian an en liam mai mai a, a la pawi dawn chauh a ni. Mizorama kan Mizopui officer a bikin engineer te hian anmahni hlawkna tur leh a nei ruk theihna a nih dawn phawt chuan mipui tawrhna leh khawlhkham siam a nih hian an en liam rei thei khawp mai tih hi ngaihdan tlanglawn tak a ni tawh a, a pawi khawp mai. A bik takin Engineering Department changtu Minister leh Officer Engineer te hi contractor ngam lo kan ngah ta khawp mai a, man tang an ei thin a, hnung thak an inhiah tawn sak a awm a nih loh chuan ngam loh ngawt chhan tur awm lo. Hei hi Mizorama vai contractor an vawk lal len chhan, ram leilung fate min pawisak loh leh hmuhsit em em chhan leh a bul chu a ni. Mizoram leh hnam hian a mamawh em em chu hmasawnna hna reng reng ataka thawh a, a hun taka hnathawh zawh te, a huna thawh zawh theih loh chhuan lama sum sen zat tih pun chiam loh te, Kan ram boruak leilung nungcha leh lui tichhia leh tichreu lo zawnga hnathawh te a ni a, a kimchang chuan sawisên a ni lo. Hmasawnna hnathawhna apiang maia man tang ei lo awm ziah thin leh hetiang avanga a hnam pum anga hmusita namnul kan hlawh phah hi a zahthlak zo zai tawh. Ho tharum ni lovin court lama zual ko ang chi leh thubuai siam sak hi i uar tawh zawk ang u hmiang. Mizo hnam hmusita kan awm tawh loh nan.